ole masain thlir tu zong zong te chi bai vek ule tuna kan thlir mek kan hmu pa hi ral tlan ani a hming phei chu kan hre chi lowa maro chu chan chin duom lo zet mai kan ngai thalo ni September ni som paruk tlai lam zan lam khan durtlang rota taxi driver ho ti in taxi pasari ngot anding tlara an ti lai rem chang khalo chu in taxi hi kan soile longa pasari ngot andinga nung ber ami a hian alo lut a khami an ti lai chu khan alo start alo tlan pop maya durtlang road traffic point apel tur chi mai kha taxi driver ten an lo hmu a ti khan an han man han in tra nan han buai nuai lai khan a khoi lama nge tlanang bong ko an lam sarang road lama nge tlanang nge ram hlun road a ti khan a then sairang road lama kalin a then ram hlun road lama an kal ani chuanin ram hlun road lama tlan ten an vanang chinga khu taxi la khu athar thakop maya ngan buai deuh nuai taxi ho hian han pot chhuak ka ti khan chu tiang chu kan hriat dan ani a police te pon an langal ni te pon kan hria a apoi takzet ani ral tlan te kan han duat viau thina a buai tir lampang phei ka chuan central way me ten ve bur tele asil fen ten khonsak ni te khan kan hria a kan hria sual lo chuan ka tiang khan kan lo tuam hloma kan lo en kola an hak lo an sin lo kan hlawa an ei lo kan hlawa amara zia ti zong remot mai hian min thung rul thina atam zok ero chu an sual lem lowa amara chuan jing a he mi sual tak tak mai an tam mai ni rem chang mu chuan mi vi hroi tha pup maya tlan bo pui sum le pai tam tak le lir thei te po khatiang ril rupu mi sual amira phlak khan jing hinan om trun ti hriat tu ani a zong chuan an sual kan ti lo voinia ko kan mong khuan taxi driver ten mi sual a police an uma an be ang chi amena train an cross ati kan pot chuak ani kan mu zong khu taxi vek an ni a police lama te khamizan khan ruai ngal ti te kan har hria ani engpo ni sela hei ral tlan te mizo te ne kan inang em maya mel a hriat hlei theilawa kan inang put maya thete pe chon million tak tak te ponan om puya ti khan nula te news ate po kan mu sum tam tak atlan bo pui alo la a ti te kan mu fo ani tin khola in to ba ni khuapon an soi ziu zewa a por zok atang pol te atian kan huang tau sot em mai ni aboi thla khop mai kan ai zo khopu chu chana na hei mela na ne pen mi zo pa mela pu ve khop ma ria chan har khopang barmaral tlana ni ti po arin om lo rum ani eng pon sel kan soi zau lok nga hei nakin lo pe chon rel lo lu tanga vai eng ma za tanon lu tura ngai la khochak lama barma ne tikhan kan in pol nuai do ni kan mi zo me che te pon a thei ram chuan namdang ti pasal nei lo ula namdang laga fa nei lo ula ti kan du ve chuanin chu tianga pasal te in lo neya fine rin sakzel pe jo nakin akha siram ang mai hian kan lom nuai long ti soi the ni lawa mizo fa te in lom kho mila helai leilung fa te kan tiang deuh khan helai mi te hi tang rual thia mila khang hote pokha athi ram chon manin lu tir lo te tum tlang ta ila lo fa thleng cholo tumila khoi ngam loila tun hian an jing hen sum tam tak ne noma tuna ke ni aya kan lu phak lo in tha sing li sing ngaman lu don te khatiang khan om fer fur ani ho sa tak mi fel tak te pon omang mar chon jing hen nei lo tak kan soyang khan sum sing ni khat muwa mi tha tlan bo pui mai hre lo hi an ka tun ti kha hriat reng tur ani film khurtei top kan chua engtin nge he thil hi min chi pm mai zol khop pui mai lo thing tlang ate an tam me ti khan hriat ran an ni lawa mizo ang put main an hmel anom zel boxia chu tiang chu ka ngai dan kan soi ve pop ani chu ti khan taxi driver pasari ngot omna kara khan tiang khan an chingam ania amol thi top kan ti zo dong e a hoisen pap khop mai
eng pon isila kan soi le soi nu mizo te kan film khut kan ngai em ma tu na hian ni pui pasala pe chon tu man nei lo ila then khat pe chuan kan soi ang khan in kan lu atira in hmun te an le poisan nga em ma in hmun te an le pop pop ti te kan ria in an sa ti khan nakina pe chuan in enga mo ID te enga mo te khan nei chho ve zel anga thisena an than nana in tha le kha tiang kha an poisa lo em ani ti te kha kan hretlang ani voina po soi ngai lo kan hretlang ani an hlom hle a zanina po hian hei kan hmong hian taxi driver te hian an nang chi man lo chu ti ni lo se khoi anga kalang khu ta khoi ange atlan bo pui don lung lei lama nge ti te kha boina tam tak an thlen ma in tian nang chinga an man mana lo mom khop mai video te kan thli lok